tuna hianin thawthina tangin Istanbul airport ah kan kala kan awm mek a an tan chuan ke hi foreigner an Germany ang ve deuh tat hria ti ngai na ka awm lo kan ni lo pawh ni la kan ni deuh thaw ni lo ni chuan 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 immigration vel thì phi là ngay đó là Turkey hi a khat chu hi a khop na ya buna ai ka chan nu chingi ne ban ai an iftan bu ban cha na ban mo foreigner kan ni ta yan chona atanga chupin ti kan cha na ko kan me ni che zok zok la iftan bu la an ni nel chakora ti kan ni ra kan ga ya They say